Donald Trump an thang lo ani chuan an mo len mai đâu nè cái gì thì nó khác đi là wa Asia ron hiam China hiam Nikkei Japan ron hiam India ron hiam ve le ruột mình sao bay pung podcast voi thum na tun tu mangaron nei le do na hei voi ni ogas liru ania global market ite geopolitical tension technical outlook global outlook ti vel hi chu ka voina tun tu makan soi deu turania ti kanon ti au don ni chu global market bi ka hianin US market le manipon Japan market Japan ka tlatama ta ka nga te khanin i inge atlak chan khang te kha han soi howila are tungel ron tran masate ra nha xia han soi ma sao la US khai ti mi tu na han US le Japan hi focus deu le kila mo global a po hian ya US market hi han soi chan ha me lang US market hi tu na hian a market lo zong in kan soi photanga economy ang zong han soi te la tu na hian Donald Trump hian bo ro ka ron nei le khop me a chu ta tak chuan Donald Trump pa hi asol khar don chuan tu na hian US ka ti Israel le Hamas tension hi tu na hian tu na po hian bo ro ka lian chho khop me a chu mai ba ka ino te po Iran te po ron ro chho chan ta chuan hemi tak hi inge aroin ro chana chu mi ka ngai da na chuan assassination kai soi kai assassination khai ron soi ulam ka chan chu khalai ka chu karon focus tu dola ka soi tu na chan po tu na hian ti tension ron san ti chuan Donald Trump hian hetia bo ro karon nei ta ka chuan man apo Donald Trump lal ma saklaya ka sarkar ma saklaya a fail ta khami deal of the century anti here khami Israel le Hamas na deal an siam tu khami ro chamta ta ko karon thar thole atum chuan tu na hian khumi politics vel ku aron enge tension aron ti sang le zo do in ka sia khalai kha US po kha he ta hong lo thei lo ta ni chuan US economy tak tak a chuan Donald Trump ai ngol don chuan alal don chuan a sarkar don chuan stock market po hi a chhole don ni te pona sia ta tu na phei chuan an economy hi a slow down ta ni data te poin so yama unemployment rate ti te khati lo zong khat in on sai to ka ma khang te po kha a hiam box ya chuan Donald Trump ai sarkar le nge ring bok ta ni chan chu angai to ni ani lo chuan economy slow down an nei ta tu na hian asol ka na ti chiang turang khan dinge a chiang iringen tu na a chian tu na ri chuan a chian a chian ka ring ta ni tu na din huna chuan ma ro chui thlai jang ya lom thak thum ve la lom ta tu na hian thathum ang ve la lom ta thathum a hian thil a in thak hle te ni lo chuan ke chu tun din huna chuan a politics tin game chu a in thak da kari a du lo tu la du tun tam ang ranga ma se ya tun din ma chon ke ma lo hiu la me chon assassination khan assassination attempt khan na me assassination chu tham tum vel awang khanin ke chu abus te me ama hi sarkar le president tu la chonin chumi jo factor len bela iron soi kai ta chon chu chiang in ka sia ya chumi ya chon chumi a chon ka soi chon chan chu US market kai on soi ta nia an market khat la tero global market US economy hi tun din huna hian kan ron ta lan lua chuanin money data ka lo observe chuanin an mani market ron deep thot engting sorry kan soi mai dona Thursday on Thursday nik karma sa Thursday deep thot kha chan ni be lang chu an ISM manufacturing PMI data an ta chu business confidence ani ta chu ni chuanin 4.9 na tang vel khan 4.6 aron tlat tok mani kami kha a manufacturer an chon unemployment rate kha sam ta bogani chon an soi dan pega chuanin pre covid ma ai khana ron sam ti kha ani ta chuanin kami factor kha US economy ron para khai tu ni ja chan chu tuna pe chon an GDP san lama pana an inflation hiam lama pana chun a in kokal tanui ni chu kaima lo khida na chuan kami kha atin an GDP le inflation dian a dik zone kal si a GDP sa inflation hiam zone kala ma se an business confidence kami PMI data le an englo
unemployment ข้าสร้างเลยแต่บอกเสียก็มีไอ้กกลตาก็มีข้า so that lang chiang em chu Joe Biden ak sarkar a hian US hi a him lutuk lo chu ani economy slow down a hian a chan chu sarkar ma sa thlir tai lang a to do na khan US economy a chho joina kal chuan a nu policy roin thak chho ve la han US economy ka hiam le ta chuan a ron chho ve le ta tu na tak hian Joe Biden a hei tu na tun din huna chuan US economy slow down le si thil chiang em ani Sutakara Donald Trump an thang lo ani chuan an mo le ani mai lo ni ka cái chu Donald Trump ba sa chuan de yang interesting ka ti ro in ma se ama hi tuna chuan in stability siam thai dura chuan in wai tai la ma se Donald Trump Donald Trump kha ti lai khan covid crash ka tlenga chuan Biden a chang chong ta hamia ve chuan in US do na din hun alang chu khami an englo inflation interest rate anti niam harlo tuk te yan effect an englo ti mai te kha question am ta hi chu ka soi thui vak lo nga hi chu ki mani line zone ta chu US din hun a chuan ke mani kan lo observe china chuan in kokal na lai kha lang sar lo tuk ta khami ha market hi para khei ve lo ning ka sia chu mi chu US ma ila ke mana ka observe china chuan mo Joe Biden tunai nu dokta kami asar kalai ti tamila tua chonin Trump kan ring de vekto ta as Joe Biden na rama shuai lai kanin nge political stability ya omintiam na mania omlo achan chu Ukraine boya tro chuan tunai Israel boya boka stability omlo je chu factor number ทุกคนนั่นc'est factor ปัจจัยเลียนเดียว stability ของเราจะจู่เจียงแต่เหมือนตานี่จู่อันมานี่Biden นะ presidency จู่อันมาฮะที่ไม่เอาเกี่ยมานี่เชียร์ภาคตัวที่ว่าอะไรไล่บุลฟักลงไม่กันไม่ทีไม่ตัวกันอะไรก็เวทอะไรนี่จู่เกี่ยมาเรา observe เวทนี่จู่มั้งเกี่ยมานะก็เราเชียร์เวทนะจู่นี่จู่ political stability ที่จู่นี่เจียงเรื่องเรา Ukraine war ชั่วก็จู่อิสราเอลPalestinian ป่วยนะชั่วพวกตาตุนับพวกIran ka kai le don le nga ta stability ju sang lo khop me chonin Japan ka mani po na tatawak ta Japan market po Japan le US po hi enge trade tam ta kom ta ning kara po enge ani link na sa link ta ya khan hemi Japan market la le US la hi India hian tor theina ne Indian economy Indian market ship kema lo share dan chuan i trade partner anga chuan I covel economy lian chuan Japan hi number 4 tero to number 4 ania chuan alien khop me 13 billion fair investment chu mai pialama investment regime kan railway system investment ngal to ni Japan hian chu tiang ba chuan effect theina tura khai khom na chuan effect theina cha sa khop mai entina me SoftBank can start up India tam taka company aron invest lokta mani pay jo a company khai jang 14% min drop ka observe so bank company ju ting le chun ta chu Japan din muna chuan ke chu kan soila US ele Japan in kong kaina chu Japan hian US bond si trillion exact nge money bond sa khana koi sak bok ta chama chuan Japan hi a stable lo chuan US poi their thong le thei chu mi bia lama chuan ka lo thir ve na chuan Japan hian Asia hian in zar pharna nga tuka etinan manufacturing lama te pon is a coal Japan coal dominate tu ni ta chuan in hemi hen ke ania kan soi thui je langa te ve chuan in tuna ka ron soi the china chuan nia Japan chu a case sang ve khot nei chuan tunge in ron soi to tunga na chiang de walang chu tuna an market 20% drop ta tro chuan bear market face a lut anti ta tro poi mo bera chuan khami situation a lang em chu enge chan ti khani lon ta se chana chuan in interest rate in san bok ta chuan 0 tang 0.25 vela ani ta 0.1 vending share 0.25 fan san tem ve ve ni 1.5 basis 0.15 basis in sa dinang ta sa we ang ko me chu asan chu kum som pasari nuwa interest rate sa le tum khan ta a hlau me a dang dai ve ni chu thil la theng
tun nai thil thleng langsar zo la chuan a langsar ve 1987 Black Monday ti lo ka chu tlak nat ber chu mani thing ve chu ni kha thil tu tlak ka mo chu ba ga Japan hi kan she tu chu stagnant economy an ti to ha ni ta ni a economy kha che ti ne la a stagnant to interest rate an ti san chuan in an ram kha a thang to lu tu a thang to lu tu ka enge stock market a chuan chu tiang lu tu ka he ti han thang ze tu khau to lo ti na ni cool down ve ngai ti ti tak ve nge ka ai ngai la ve ai to ti kha ni top mai tro vol tul tian siam do pa ang ta ke mai lo che ta chuan chu interest rate san na chuan in relation kha kan thre thiam vek to interest rate san chuan stock market it la don ti a chiang sa kha mi kha an thre vek do na an ti ti na me mo chuan kha mi kha vol tul ti on chuan nge an mani po stock market an yam chuan tunge do invest do te po mai ti a price at lak te chuan chu ta Japan economy chu kan thre ka chu ta kara market niam la Japan economy tha invest chu to ngai lo mo kan chu probability po on ve the ta kha mi liquidity in siam nan po do ni me te thei po kan chu so mi pi alama kami an interest rate niam wang hrim khan an currency kha an lana sata ti an puk na sata mi dang khan kami an currency an puka interest rate on sang ta si khan rule le tangai ta si interest rate kha sang palu tu ka ani currency manipulation kami ani shal ta gok ta kami kha theng lo thei ro ta 12% nai ni kha ta drop khamo currency manipulation ani ve thei khup me kha dai kha achan chu an mani poisa puk tu tanga currency fluctuation an mani I poisa an ti niam thu chuan an mani bura khat lom do ti na ne me ya chuan competition la ka khanin an bungruan le chu chuan ti me yang leitun nga don ti na me ya an currency ti niam chu mak ka ti da chu ngati nge heng thil zong hi khovel pum pu ya hena thlen US ron diama Europe ron diama Asia ron diama China diama Nikkei Japan ron diama India ron diam ve le na enge chan ya kha pre-plan ting nge tu shilo chu no ni siam lo ke niang ti kha zona um theta ne chu takara US ni se ta Israel le Hamas tension wang US te lo tra ve le theta khami lo thil hun khata lo thenga kha enge chan niang ruột man sa yeah control tu de an om ne ti mai tu khopia conspiracy to me chuan ya tai ve kha lu thuk lo la conspiracy a chuan thil factor om zela thil market tla ki chu factor om zela chu mi factor chu kan shelo kan ni lo pon shelo lo ni pon kha chu a thleng market cycle pa thi ni ve china thil rare chun cycle nei kan chevek ta cycle la ne ya kha cycle kha khoi tanga ron ir suwa don kan shelo ni ma se I antinan keimani tama chuan financial market an lu ta stock market thiam to chuan asan to lu tuk chuan in hiam hun a thleng don ti ka chu chiang sa na me chu stock market cycle chu wang chuan khami concept a khanin kan chian ang ngai ve thin ani khami chu chuan eng kim antinan economy pon ro se ram economy pon se cycle nei ve ka chu mi cycle pi ka thlen chuan in khami I cycle a khan a chuk chok na lai tu kha a thleng ve thin ani chumi chuan chumi wang khami wang ti tu hi lo om ve zela ma se ani na phunga chuan cycle zo di kha pom tlang tai la diken ka ria nai point pom tlang thiam ka ring te ro ka tai le zo cycle hi an zom tlang puya chuk chok cycle na me ka a chuka zo chuan interest rate pon on hiam ni le nga chu ani le me ya chu khan a chuka nga chho le nga chuka nga chho nga chu wang chuan lo buai chiat po kha om ziom bak lawa ma se a poi mo pera chuan financial industry a kum tam tak la shelo tan kha chuan a panicking ve mai the panic kun tu khan shelo ve nei chu mo tina chuan ke ni tak pon ma chuan chu bi ra thil chebek tu ra han soilok te kha om ve te ma se ni nga chuan lo tal tam to tan chuan ke ni experience to an te pon lo soi to a chuan in cycle la ne ve mai ti kha an pom tang chu ke mani pon kan hriat thiam nga ya poima khami cycle siam tu kha factor lian ka hriat thiam chu poima vim ka hria tuna chuan soile soinu kan lo soi ve lo US chu number 1 chengta chuan Japan khani le nga chuan Iran le US Israel bo ro te rin ta ni hemi factory jo lian do bari ko shekin ma thi tuna a trend ve do Bangladesh point trend ve ta hi ani chu economy lian tu lo wa soi thui wak nga ya ta lo lama ro chu enge in ngong hi
nei chu nei ve thei ta Indian stock market ta po hian enge mon chete tal ka chu khang khan enge akong ve thei dang chi kha omen eng sector eng industry nge mong ve thei kan chu ke ma ka lo sai mo Bangladesh sai chuan hei ke korde in lei chu ke kore mai thom hoi nei chuan hei Zara kan ti te le H&M kan ti chi te hi khoi angin thrian ti chuan Bangladesh ani textile industry ta chuan India company hian Bangladesh a kon tuinge exposure nei kan ti chuan Aditya Birla textile company ka FMCG lampang pon nei nei ngol bok ta ma se tam per chuan textile ani ta chuan a dot le chuan textile a tho chuan Reliance a Jio te pon brand nei ta ni ka tianga khan exposure an zok nei ta ni ta tak khan India ron hun ve theina tur a chuan Bangladesh a boy chuan ka tiang import export vela khan boy ve theina lai khaw ma ro chu a ke ma ngai ta na chu kha chu ate sep ka ti in ngai da kha chuan se wala ni ve tho ate a risk factor and systemic risk kan ti chin hey risk avoid thailo ang chuni ani te me systemic risk kan ti chu tu pona kan tuat la ang khan ta ni ma se khan me systemic risk kan ti la khan hei contain the niam ti chuan India chuan a contain view chuan ka sia chan chu hemi ron spill over antenan Bangladesh tluk chet bang India tluk chen na chan tur ha om le lawa ta chuan an political situation chu eng polo ni ro se nya kami kha kan lu thuk lo na ma se wata vel khan ta boi ba Prime Minister lo thok chu san da Prime Minister than da te chuan in fel le me lo mo ti te bo om da ma se kha chu ka thui da wa tuna ri chuan India anga systemic risk ani ngem domino effect om ngem tiang zonga chuan Japan le US ai chuan an ne to ka ne masa tuna Bangladesh boina ina atalan le ba so mi puyan thinrim tak tak chuan in sarkar so engti na mani lo ti kata lang sarkar chu athu wak lo mi puyan thinrim tak tak chuan sarkar bo hi nya sarkar hi a tha an ti ron a that to lo chuan mi puyan du to mi lo chuan mi pui kha dal zo ka an control thei to lo ni me power to the people ti chiang reng ha chu poi mo ti khat lai kha nia chun na chena kan soi systemic risk po an lo tai la chu domino effect om thei chu kan student po kan client te po kan shil na sata kini ho a chuan kan student te point lo ni chuan in chiang don ta systemic risk poi mo na global market changa thil track tur poi mo zia kan ti na he tur poi ron lang chiek ta ve na wani chu pakhan na US ani US a hong to chuan khovel hi a hong lo thei lo wan tiang kha kan debate thar tu te po cái ne na lo zir thar tu te po lo ta se kan cha tu in zir tu kha na top down approach kan ta poi mo je chu chon tu na po chu domino effect ron om ta US beran nu fual ta de khan Japan nan ron nu fual ta in kung kai lu tu pa ni a ron nu fual chon khovel hianin ti me ang engang pon economy lo tha po ni se khovel market eng khun zum chiang ani hi evidence om ve ta chu mi chuan systemic risk kan ti kha antinan tu pona an tok tlang hi lo ni ta ni mo ami kha avoid hi har ve ni chu mo tak chuan hi chu avoid le thil kan ni a technical la main lu do la kina reman ran sai jang se technical la US market le India bi ka hi i record thei chin enge screen hana lo lang thong a thlir tu te tan chuan tu na tang hian eng tin zel nge tu na a level a tang hian ti ka poi lai support poi mo ite po kamo ani thayanga vuin a kan en nung ber ka chuan US kha chu 200 EMA area vel a khan om to chumi chu investor in ti tan chuan US market a hian label hun lai tu chuan ta discount thalu tu pani to ta chuan India hi kan en ve thung chuan tlak na to ri alanga ang renga India chu hemi correction kan ti pa ngai takhi ala nei lova monthly lampang athabi anga en phei chuan chu wang chuan Nifty 50 to 23,600 area vela tang hian in lei thak bek chu apoina om ka mani tumda pe mani ta tro dai kan so mi ja kan suggest dem chong lo wa clear tu te bai chu kan suggest dem mani tumda ni chu an thiam ai ve chu kan soi nga ka blind deu lo zom chuan zir thiam zir lo chuan blind deu lo zom chu mi wang khami wang ati ve ta ama zir khang ai ti na ni me ya
chuan chuanin zir thiam dan a zir tir tu kha thiam lo pe chuan dot thiam do tia nga tian da poi ve tia chuanin zir thiam ma saka mani thu thu na siam kha poi mo ba ni kami kha tam tak pona lo hian a hian shit thiam ve nga ya technical shim tu es tenge so izau bel tu ni ma technical a technical zong a chuan ya khare ma khan summarize bio to a ke chuan EMA ha kan ngai poi mo bera ke me nga poi mo tia ke mani tin zona khan chuan tu na hianin kan shalok lo ni technical a po hian ke chu technical chen chu kan nai that ber pol an ta ni price nge market zir chen na hian chumi a chuan kan zir chian na atanga probability kan lak na ni ve ni kan book na ni ve ni chuan speculation ti te gambling ti te chu a book kha thei lo ta ni ti me ang lo rin thu ka technical analysis a chuan ke ni chuan kan book ta ni chu probability kan la kha probability dik lo ni chuan kan in siam thade mai do ni chuan a dik ani chuan probability la kha reward ni pe do ni chu technical poi mo na pa han ni ta tu na remana ron soi technical a chuan US tam pang na din ka thawak lo Japan bo thawak lo ta chuan India po hi support level a kan langa ama se kan support level hi tlong em ti kha zo na ta ni chuan ke ni chuan in ma se kan hria thiam dong in stock market discount lai chuan in ke ni a chuan invest hun kan ti kha ni oni thin ta ni chuan khamia kha nen he technical zone kan tira chuan ke ni chuan ma amana tlom ti kan lo nu ta ni te na man tlom ti kan lo hria thiam ta lo ko thiam ta ta chuan chet la khun na tur area kan zong ta me ni ke ma ni chuan mo Japan phe chu kumina an hlok na mu zong zong ha at bo vet to ni kha thil to in an tu Japan invest han chuan hlok vak lo ni khang de ya an sana via wang khamia chuan atina India company to po Japan exposure pa nei te po kha aneng lo view do ni mar chu market lak lai well built hun lai kan ni tlat tra le hun khan ni ve le tat boxia zona pakhat me ti me market lak lai hian poisa siam ta ro ti ron sai ve kha a om ve thawa khatai kha chu ti me amo ti me ang ma ni kha ni derivative concept at po kha ni no te ti nan ta khat lai ve kha chu lut lang na na chong ke sha tong sim chu har ve kami kha lo le het changai mai derivative sa na het tai ta khi lai ta khi i chu systemic risk kan ti kan shiat lok thailo kan clear lok ngai lo engang pon kan zir chian na lo thleng tura kan ngai lo thil lo thleng yom ve the ma risk kan ti ta chu thil lo thonom thil hi om lo thei lo ta kan mu lo thil tam nu tu ka ta chuan engtin nge kan in ve nang ti te hi azira zir thami lo ngai ve chu ta tak chuanin ke mani po hian kan zir tir tha kan student te hi mo kan zir tir tha ta hian tam tak hi chuanin mani lo in ven than po an thiam ani ti chu kan student tang te po hian soi tu nga ve lem ka ring tian chuan chuanin thur tor trade lot khan pa ani vak lo demat account phona trade ti ve vak khan vak lo chuan engtin nge si ti lot khan ni lawa pi le si kan sa de hun ta tiang hun lo thlen huna in te ka sum lu ka ven him theng ti ka poi mo ta tu chuanin tu na hun lai lo lei te mani lo ka lo lei te han ting ani han ting a tia a en vung vung a tlan che me ang thal me ang ti ke chu ni kha chu kan chang na se piu ga ria a hun lo ka kan kin sa khopak kan di chunga profit zong zong ha tu na noi re ni khathil tu ni ti thil tu noi re ka tinang kar khat chunga ninga chunga a sa na kha ni chunga na noi re ra sa chonin India economy ya hian lu le taila GDP data inflation data interest rate ve la hian in an sun zau le la enge tuna kan din mu India din mu ya tin huna chuan India chu ala stable view chuan ka sia overall anga chuan ma se tun nai te hi thil pani ron il chu oma an GDP le inflation data kha aron GDP ron tlaniam hleka quarter latest quarter khan chuan inflation kha tun data thar bera khan in 4.7 tang 5.08 aron sang hleka hi economist macro lo ngai tua lo viltan chon thil du mani lem lo ta chumi short term investor tan pe chon dil du mani lem lo wa chu tu na ka lo thil mu chua ani ta khami kha ke mana ka lo mu dan nge mu dan ta ka a thabe em chon ka lo short term ma chuan mi hi tun ta se khan interest rate khan puang don ta inflation asan pok chuan engtin nge interest rate kha atha ti niam chu rin nom lo a
a thak dang lam a ti san ani lo chuanin angai po hian na kan tir kan an ti hiam chu ka phal che lo tu na chuan ka ring lo ve po a ti hiam chuanin a in ko kal don ti na me a ti hiam ve chuan inflation kha ron shot up le don ta chumi chu claiming a behind the scene chuan ang dong chuan mani khan ye data pakhat poi model inflation hi engwang sang e ti kha ka lo chui zui vai na chuanin money supply ti khan ta M1 M2 M3 kha hi tam tak chuan la track ngai do mai the ma se ke ma na ka observe ka chuan M1 M2 M3 hi alo sang ve ka ni san lam lo pan ve ka ni hi a thalo ni he ti ang chuan a pik takin M1 hi chu antenna minol puina poisa chevel mo hei antenna ground level ti te ani nol pui poisa chevel ta chuan M2 a chuan fixed deposit vela poisa an short term an da ko khan ta chuan M3 pe chu investment tak ang kha stock market a financial market a te mo ami company investment tak kha khating chevel khan ni le na investment ni tham long term kha e khat mani pon inglo data non inglo khan retail investor te kha anluk na sa ti vel te kha ta chuan investment hi sang to ni mutual fund a po hian retail investment a po chu bang chuan hemi investment hi alo tam lu tu khian hian inflation hi a siam ve ti kha kalo mu chu pa da chu mi chu data kan hen khan alo sang da vek mai ni M1 M2 M3 kha chu mi chu factor lian deuh alo ni ve thei bok ni ka sia chuan chu mai ba ka inflation hi a san le thei chu middle east tension Iran te pe chu oil kan la na pakhat lo ni ve a chuan Russia la lo voi ve bok sia oil India hian oil la thei lo na ni chei chuan stable lewin oil Gulf area hian longin na kal tung te nei dong na kara kal tung am te no chuan oil la hian kan har sa na inflation number 1 hi inflation ron chu chuak tu chuan hi lian tham ben ka sia dro me chuan chumi ni chuan in khami nge akai no izela khan India dio tak ti chu zo na lian takan ta mase news thar bera hian US hian inflation ka cho import on ta sira interest rate khati hian atum angin news anti thang de wora box ya USB kama USB te kha khalai tak kha achan chu inflation ka cho import on se economy hian slow da hiam da khami hiam lai khan interest rate khan ti hiam thita khami ni wa tak khan khalai te kha kan chang thona ngem tu na hen kan chang dik lo ngem ti lai tak khan ye interesting ko mai antenna GDP asanga an money USD khachuan inflation yang dokta interest rate ka chu ting hiam to tu ni achan chu interest rate tum ba chu inflation ti hiam khan a target chu a titlang po 2% kan target ne ma chu long ta khan a hen khan du sia ma se tu na an la hold dang tu na chu an economy hok tan ti kha alo ni ve the ta chu jang India ti mai US po adim mun hi a tui lai rap ve phok mai khoi zong ya interest rate hi adu na tak thleng lo ta se interest rate hi ti sang ta se ti hiam ta se inflation ni ron pick up le ta se ai te po ti sa ka stock market khara du le cho big cho ta stock market cho thil clear de wa duwa kami clear a om le si lo cho stock market tho mo khara to le do na kalai situation tak khanin ke ma ni lo ente risk kan lo manage ta ti ka clear tu te po kan an treve don ta ya tak kan tinge risk kan lo manage da risk management ne hey tak hi stock market lu chil don chuan phur thut lu chil he lo le duwa ka ga ma se lu chili chu phur thut lu chu ba chu thil cheber donin sum lu ente ka ve ni hi number 1 ang ai tuang ai ka sum lu ente ka ve him thayang ti hi ta kini po har san na tam takka ra khan sum lu ve him ka kan lo zir ve na sa ni kan ti su na sa kan zir bo kan zir tu chuanin mana ai kan lu chil ai ngon kha chuan kan lu chil chan tir ngai chuan ma kan son ton to chu bang chuan tu na chuan kan thra thiam to ni kha mi sum lu ve him kha ta chu a technical thil ka chu tam lu tu ko nga ti me a sum lu ve him da ka chu technical zone te fundamental zone te le a process ang te ka ten te de kha ni chu na sa takin ke ni pon kan zir tir ni ta chu a thiam mi lo ngai ve a le a hun chiat te lo ngai ve ta chu ke mani pon risk management kan zir tir na khan kan tel thawi kan da hami ve a mo chu ke mana karon talan do chuan risk management fel file wa a cheber do na risk management kan share lo chuan eng tin ngan ya ti chu mo shege ma so na chuan in don antenna ti me a risk management chu soi jang le ta
poi một person diversification thì mấy mình để bỏ hi thì mình diversify thì để bỏ cả shit thì mà ta cái này cho anh cần rất chiang tổ tụ cả diversify poi một đàn thế lệ tung nghe en ton tla để bỏ shit thì về ngay đâu để cái tiếng cho anh cái mà nó cái sợi thì à cho nó khácกันสวยเลยตัวสุกันหนูตีครับส่วน technical ครับกันมาชอบชีนะ technical เทียมที่กันจับชีนะนี่มาสักการตีได้เตละ technical ครับส่วนเองเนี่ยนอลจีจุนจัวไม่แล้วมาเส technical ไอ้มาชวนเขาเวลาเองเนี่ยทิลเทงกันเชเวลาเองเนี่ยทิลเทงที่ข้าเราป่วยหมอจะจบตานี่หมออินเดียกันอมชวนอินเดียเองเนี่ยทิลเทงหมออินเดียลำปอนเองเนี่ยทิลเทงอินเดียที่ตัวเต้นเองเนี่ยให้มี stock market เองเราไกลหน่วยอย่างตัวเต้นเองเนี่ยเนี่ยfundamental อันที่ข้าให้ company ทางงอว่าเสียดังอ่างงดข้างในทรีนตาข้านี่เป็นอะไรนะ fundamental เวลปุ๊บคุยสุขแค่กับข้ากันว่าสิเราง่ายดีไหม แล้วก็ fundamental อันนั้นเต็มเล็กเอาทุกคนเนี่ยอินเดียกันสวยเลยตาอินเดียข้ารู้เลยตาแล้วก็สวยดูบ้านกันตาแล้ว forex reserve จุนจังสวยตาแล้วพอหมดก็เดี๋ยวฉันจูforex reserve ในชารัมเบรเลยจูเองดินเชียร์พวกอันนี้ตุ้งดิ้งเลยนะตัวคัน opportunity ในชาส่วนบางประเทศเนี่ยแต่แค่ในบางประเทศตัวนั้นมันนี่ก็เอ็นคัน2 billion เวลาเนี่ย forex reserve อินเดียไปดู600 billion เวลาอินชารู้ตัวนี้เดี๋ยวไปจู US pay อินเดีย pay จะปุ่งอินกับเชียร์ forex reserve กับปุ่งมาคัดชาปุ่งส่งให้กันอินกับเชียร์ไป latest data ในคันก็เชียร์ส่วนมาเซ่พอหมดแบบส่วน forex reserve ในชาการที่ที่ไม่เอาตับเขียนอินเราเชื่อเราไม่อันเราเชื่อเราไม่forex reserve ใช่ที่บอกเล่มขาดforex reserve ผมจะจูอินเดียที่ไม่รัมเฮียนินปอยสักโคละในชิ้นนี้แต่ที่ซุ่มดมีดังเนี่ยนะอินซุ่มดต้นนาแต่ปอยสักโคเวลาที่ละเลยนะดูระปอยสักโคมาด่าชัดอังค่าบิกตัวกัน US dollar ที่อันนี้ล้างปอยตา US dollar ที่อันปอยสักโคละชิ้นนี้แต่ US dollar อันวันเลยตัดชิ้นตาอันวันเลยอันด่าชัดชิ้นนี้โคตัดชิ้นนะจู่ emergency นี่ขวดเดียวกันมังโชเลยตัดชิ้นนี้ส่วนอันที่นั้นมีดังอินเดียเรา invest ตาที่คันข้าอันเข่งตัดชิ้นนี้มั่วก็ยังเข่งนั่นเดียวกันมังตัดชิ้นนะส่วน forex reserve มันอันไหนชัดส่วนรัมดังเนี่ยนะซุ่มต้นนั่นตัวละปอยสักปันตัวเดียวกันไหนชัดได้จู่ emergency ที่ละเดียวปอยสักโคมันเนี่ยชาที่นั่นนี่เรียกว่าตาโอ้สมจำเป็นจู่เราปอยหมอเรื่องก็เสียจะเป็นส่วนรัมปอยอันเราเตะนะอันเตะฟงป่าแต่นั่นทางก็เราสวยเลยแล้วก็ forex reserve ข้าปอยหมอเราตกตานี่ส่วนอินเดียเองที่จากชัดเวนัดเดียวกันนี่เลยที่สุดgold reserve อันนี้ชัดรู้ตัวกันนี่เขาเวลาพออัลลัมซาร์ตานี่ gold reserve ที่คงเห็นมาในที่ส่วน forex เดี๋ยวนี้forex จุกเลยนะมังตานี่เขามี gold พวกอันนี้ส่วนเขามี exchange นะเขากันมังเวลาตา forex สิ่งที่เงี้ยเลยกันที่ส่วน bonds มังเท่านั้นเลยฮะส่วนไม่ป่ะ gold reserve มังเท่านั้นจุกเลยตาเขามี gold reserve กันในชัดนั่นนะส่วน forex พวกเขากันแข่งไทยใช่ไหมส่วนอินเดียจุกัน strong รู้ตัวเลยจุ economy อ่ะเพย์ส่วนลุงไอ้ข้าเราชิมใช่ไหมในตัวน่ะcorrect ได้เราตัวอย่างเงี้ยcycle แบบอันนี้ไหมที่ไม่เอาโดนแข่งแบบตัวข้านี่ไหมเราดันเชียร์มาไงนี่จุเราเชียร์มาเราตัวมาเช่แค่ที่หุ่นไล่เราเงี้ยอัศไล่เราเลยจุดข้าจะที่ฝูแบบข้าจะอันนี้เชื่อเราไม่ไทยที่ไล่แต่ข้าได้ไหมเลยหุ่นได้เชียร์ยังไงได้แต่ไม่เอาหม้ออันที่นั้นเลยหุ่นเจียบพวกข้านี่หุ่นแต่เรียกเชียร์ก็จวนนี่ใน investment period ที่ไม่เอาข้าasset เทียมยังไงมาเช่ short term เชียร์จวนนี่เลยหุ่นนี่เชียร์เทียมยังไงแต่ตักจวนนี่ตั้มตักเขียนเองมีเงี้ย investor ไอ้ที่ว่าตา short term เชียร์เทียมเลยเสียแล้ว long term เชียร์เทียมเลยเสียแล้วที่เขาเชียร์เทียมยังไง investor นี่เลย short term investor นี่เงี้ย long term investor นี่ที่จะเป็นเชียร์เทียมยังไงนี่จู short term นี่จวน short term concept ที่ละเชียร์เทียมยังไงแต่ short term กับพูดจน long term นี่จน long term กับพูดที่เชียร์ต่างเดียวกันเชียร์เทียมยังไงไอ้ดังเรานี่ short term เลย long term ที่เขาเทียมเดียวกันหลังจากเขียนเชียร์เทียมเรานี่ตอนนั้นจวนใกล้จะขาด incentive น่ะสัตย์เตลงมานี่โอ้ใกล้กันเป็นเลยดูสิอินทราได้ในเชิงค่ะ delivery ได้อย่างสิแต่ก็พอข้างที่พอผมเวทอ่ะกัน psychology อย่างกันเชียร์เทียมเลยกัน investment goal อันนี้ชั่วโมงเองมีเสียงไงกันนี่ที่ข้างเชียร์มันหัวจีไงตัวไทยจีที่จะเป็นเชียร์เทียมเลยไงนี่ก็เป็นส่วนนี้นะตบรับในโดนไต้ไล่ global market ถึงคนสันเสตาอินเดียพอดีคนสันเสตาส่วนเองติ้งไงดูนักจังเห็นกี่มานี่ชิมมาเองติ้งไงที่กันด่านตัวที่จะพอที่ตัวจะพอนั่งเชื่อเลยดูไม่ใช่ตายก็สวยจังเลยแต่ละหมดตอนนั้นเนี่ยtechnical zone ก็จะเริ่มมาดารอน
changa cái mà nó sẽ được chủ nia cycle này gắn thì đầu khá chuan hay tụi nó sẽ cycle downtrend cycle hi ở đâu này để ta thì khăn market ở đâu nhắm để ta chuan til cái mà ni tổng share to chuan nên til reng sum dong po ni wa se atlom de win la tàu de win shala chu tiang ve chun ta chun stock market sum don na khovel stock market sum don na khovel financial market sum don na khovel a chuan ke ni pon atlom lai le a atau lai to huna shal le mai kha kan tu man ta chu chu tiang kalphung chuan ke ni pon zom kan tu ma chu tiang chuan ke ni pon chet la kan tu ma ke ni chuan chu tiang chuan den mun kan chet la dan tu chu ne de mai ta chu tiang chuan chu ne de mai ke ma ni tum da na chuan mo technical đâu có thể làm sai về là tốt lắm mà technical lang pangatang chon hian an soi ta mai tai la trader tam tak in om karinga ke poi ka trade ve tho ta indian positional te no la ni chuan I achieve le among hi zom tum lo la ti ka soi ma sa to achieve hi kan che tak don lawa a top na tu ri kan che don lawa le ain tran na tu ri kan che don lawa chu wang chuan a lai hol kha in lo man fu ni chuan khami kha tok viewing ka sia tuna hian ke ma ti dan bi ga chuan stop loss hit lo ni mai ta sela abak hi chu ti hian ka in shal thol ke wa shal huk chong si lo in market hi ka ngai chang ve thawa tiang ka in shal thol zela investing bi ka kan thir ani chuan tian lo ta khian tlem te in lei zeli la voi khata lei huk lovin among kha kan thre tak don chong lo wa chu wang chuan tian in lei thla zeli la among bora chuan kanin in chok rual thei ve lang chu ka ti chu mi bak chu invest na va kom lova le sum shim invest na tur kan zong ani chuan tu na chuan bonds government bonds ang chi te gold ang chi te hun lai tak tu chu ani ka sia safe haven deuh chi type a chan chu nia ti meang a hra thiam lo tan risk chu risk la hoi lo tai ron ti deuh ta ma se antinan hey man lai ti meang sang hlui te nang ke mani chuan sa ko kan en na je le kan lo zir chian to na le khabu tam tak radar le te one perfect te an ni pe chuan discount hunin cha ani pop me ya chuan he tiang huna chuan in lụt hút rẻ an ni chuan buying opportunity kan lo zong ta poi sa nó vor hút rẻ thì ka tiang ve la khan chuan risk stock market chu dik tak sei chuan risk sa zeb lo to chuan ma se khami risk kha kami ve kha poimo ve ni chuma risk money risk luck huam zat azira invest tu ti ha kan cha du ni chu sai vel du nei lo mem kan cho khai khom to viang ka sia ma chan ma thì khan du tok patila tu na tan chuan in chon paipung podcast palina kai du le thau don ya ba do le